vek ule ka chanela ka lo lom chewa tun tum chu video hmuhnawm le dangdai hmuhnawm box si kan thlir dawn ani he video hi khaw pakhat mhcp golden jubilee a lookalike an channa nia tuna changtu te hi hmeichhia vek an ni mipa omanga kan ngai bawk hi ole tuna chuan lo thlir hawl ole khati zong han mai te se ka video te min lo thlir sakawangin lom thu ka soya video dot le kain le theu don nia